Sarthi pasal tha keijing ale dar huai pathum bung som thum palina ziak tu Jacob tu lo ini na riala he na tang hian chuang hal ro hanti in keijing a ero alo nui maya thudang dai lo soin kan nula rim te in ania anni hian min hnot chuak ani chuan thu ran le lo ti in chhon pui chuan du ki ma chumel zavin amitala le drang hle chhon pui po chuan khualwal te in se ta moi lo hle mai hatiang chuan local to lo ma ula poi kan ti lo hle ang lo ti in chhon pui hi zo bom khon bol ni thin fanu ani ve boka zo bom khon bol te hi saitla ka hian atam zo kan oma atiran ruam man ang lo takin an mani thu in lal in ang reng de mual zol sira chuan an sa a hual chuakin mi thafa te chu an khosa bokani keijing a chuan chhon pui chu mel zavin ami zia tur om ang a chu neva a mel chu midang ai chuan mu anuam deuh zok ti po ria nima selami thafa anni na chu a hrema ma ti po a hriat thei tin hmeichhia in leng mi pa anein adu zong po ni lo ma sela a bet thiang lo ti chu chin dan le zia lo dan buwa omani keijing a po chuan chulai a om reng chu tha in a hretalova buena lian zok chuak thei reng ani ti hria in chulai mun chu chua san le ri mai adu ta ni athil hria tur tak hreto ma sela mi thafa te hi hetiang hianem ni an lo in lulin ti chu ain zo na ni a hetiang ani chuan aruam man na hi engma lo mai ani don ti na ni a hriat tumberero kho chunga hian mi chefa te hi eng tiang chia chep nge an ni ti le mi thafa te hi eng angin nge khuwa hian an in ngai lalemo an in ti nge kon bol fa te an la in ti zok jingfel tur chuan hetianga ati hi atul reng ani chhon pui mi zia po alang chiang hle a ain lenga tan mi thafa bak du anei lo ti po a chiang viu mai keijing ate po chungoi rengin zolbuk lampanin an chuak ta a aril ru te chuan do theyangai hle don ti ain hремai chu chu athil zir to zinga harsa ati ber te zinga mi anita ani zolbuk an lu ma dewa wangin khotual pa ho chuan makan lo ti dewa an lo fiam zui lai bok reilawa leng hon arpo aron khuang ta ala tab me ki la thungoi reng keijing a chuan enge thleng zel tur hriat a chak hle tlangwal te chu ron lut ta trak hlomin in kombik anom tanual ti po an mu theya tin zolbu ka lian ang renga tlangwal an tam tham bok then khat chuan khualwal an nei ti po an lo hrele to lo valu paron lu tak nuwa ero thomare duka valu pa chuan khaile zanin chu khual buan kan nei anga hun danga kan lo ti to angin khual an tlang nel nan le kanin po theina turata na in fiam na nia in elna ni lo ti kha kan hrema sadon nia kan khualwal ta zinga pakhat hiron chuang mai sela atok main karing kan khualwal ta hi tu nge han buan don cheule han ti dam thlapin keijing a chuan maukel nang han chuak te khai dim de wang che atia chuta hleika pa fa pa du ki ma chuan an kho buan chak chu bek bor ru sarin vabin ne kang che chumi nuwa an zinga samtro ka so iwa chou don nia ani pheisa chu dim hlek suang che atia an kho buan chak han en thuak po thuak aya tha ruinga tur ti hriat reng chu ron ding chuakin midang tero an thut mun lam an pan le ta hloma mau ke la point chu paliana chuan tha hruia nei ze don ti a hrathiam mai mau ke la le saitlak buan chak po chu an in din chilta a an kong vona ve chuan han in mer sak tonin saitlak buan chak chuan tlangwal ilana pang le sia inu kiang enga iron chu san ni helai chu mi pa ta tual len na munani hile lo ti in mau ke la thung chuan saitlak buan chak mo eng tikni a emo chuan ti thini ni nge yang ti ka hremai lo ti zavin chu chuan saitlak buan chak ati thin rim tok hle a eng tikni a emo chuan ni lovin zanin a hian
bang soi deng dot don ti lo sha don nia han tingal ngalin mau ke la po azam mai du bik lo e khai thian thabuanin ke chuan kalo vordon chania han ti ve saka atong chaltlai tak po chu anui mel chuan athup thena anin chan ton na chu ngai nom ti fe hian tlangwal ta chuan an lo ngai thla in an lo en reng towa valu pa po chuan in fiam na ni hriat reng tur kan ti kha khaile han ti turin chu vele sai tlak tlangwal buan chak chuan mau ke la chu vor a han tuma atum na po chu chople chilin a hlo cham ngal mau ke la thung chuan hun rem chang a ngak me kani ti hriat takin a tha to pala mang du lo ama zok a zan zok mio awangin a khing pui tan choi a ol zok don ti a chianga chu wangin a sir son pui ta zak zakani saitlak buan chak chuan choi tumin a tha a mang na sa to hle a chak em awangin mau ke la po ading di hlip le zau zau thin nge nge reimoi tok chutia an in chai ngat ngat hnuwa saitlak buan chak chu a chau to hle ti po chulaya om te chuan an hmu theya mau ke la po bang chuang lo phoi ni du lo ta chuan a thei to pin a lo tang ve kha nia a tan na lama a tha a mang lo thei lovani huna rei de nuwa ero thau chuang bang nei ve ta lo zok mau ke la din mun a tha ta hret hreta voratum mio wangin tha po a khek deuh to munom ti taka an lo mel reng lai chuan mau ke la a in siam rem thuta saitlak buan chak tha han zuai izeu lai chu rem changa la in rang fashan mai hian a han choi ta nola ala du tok mai lo anung lama chuan a vor ta mai thuye ro ni lo a khing pui ari ve bok em awang le a tha alo man tam to wangin a vor thui than lo chuti rualin saitlak buan chakero a tho mai thei lo thung valu pale midang te po chuan haron buai pui ngalin duki ma chuan mau ke la chu aron pan pheya ko tual tlang vali vor nga mani mo shero he hi len tlang ni lovin saitlak ani hi a han tilang langa mau ke la thung chuan e khai chutin thinri ma po kalo la hleinem phoi kha a har ve ema ka thanei zong zong som khomin choi ka tum mai ani la in tha thla lai ta kalo ni vele zel bok nen lo ti in duki ma chuan a khang lang chuan ivapor ve zamnok ani hipon a hruai chukula vazil teu aron ti tamai mau ke la chuan keji nga chomel rula zamnoka anti mai le a thian te ni ngei tur te po chu ron pen chuakin mau ke la chu pon lama chu apui an ron tum tamai an ma takading an mu tak nuwa ero ding marzok hlomin keji nga mit mengan mu tak nuwa khan an en reingam ta de lo mai duki ma bok chuan hruai chuak thoi ro khualwal te kha nung changmoi zirti ran ngai ani hi lo ti le in keji nga chuan duki ma mo valu pom vereng laia hetia upa ber ang shimaro irel tak zet chule lo ti in valu pa po chu aron enroll ve thuaya dukim du tok ro len tlang tangwal ten ni ti theng hin su ka thu lo varo lo re litum le ni chuan apoi to ang lo ti hnutin duki ma ero alo duai lo hle mai nang valu pasatlia ve mai kapa hi tu nge ni siem a han tingal ngala valu pa po chuan kan hrie i hriat tura ro in buana hi chuan tlom zok anom thi chu chu kan din munani ta ni in fiam na ni angin thinrim lo tur katilovem ni lo ti mukin duki ma thung chuan tlangwal teu min ron zui chuak teu kanin lam kapan dona he thil thleng me khi ka en liam ho lowang atilang langa anin lampan chuan akal ta ngal tlangwal enge moza chuan an zui chuak zui bok keji nga chuan mau ke la hena len tlanga tu na kir ngal la khon bol ngur chuan ale pasal tha tu thanga te iron hruai don nia tlangwal som nga borvel in ron hruai tur ani ang atia mau ke la po chuan zona engma zo to lovin chulai mun chu chua sana hanga chu lo enroll ve bokin thiana i han soi tak na kan lo ni thin tu na len tlang khon bol ni ta ngur chuana hi aron kal du do nam ni heng mi tha ho hi chu kan buaina an enroll du point karing lo kati atia keji nga chuan lungai ma ta seu
heng mi dik lo zong zong hi chu nun dan tur kan hril ngei tur aniang kon bol ngur chuana point he thil thleng hi ain liam karing lo ti mai in chutian in biak lai chuan tlangwal enge moza an ron lang thu aya pulhei ka pan khual wal tele walu pa te kha ron hnung khir turin min ti ani an ron ti tamai keijinga chuan e khai ti lui kan ngai lawang min han phuar ta cheu lo ti mai in zan khanna po thila thleng tanual mai leika pate in po chu an va thleng phei ta walu pa le keijinga buang thanga te chu phuar hlomin leika pa chuan khonga in buan sakhaum lo ti in keijinga thung chuan heta ti tura nei om ka hre haulo mai tin ke ni hi engwanga hetiam in ron man tamai nge in ni hi soifiala ka duni atia leika pa chu nui hakin anuero azakherinarin omlo anui lai chu top chutin rang chuana itm ni kha ti ina vei tuak muta reivak lo nuwa leika pa tho chuan tlangwal te u anni hi shemnan mual zola son thruai chokula thingfa khan voisom nga inva vodon nia chuta po anung changmoi anla hriat lo chuan voisom nga dang invole don nia atia keijinga chuan nung changmoi ti tak ber chu ifa pathu zom iti na emni atia leika pa chuan ni mai e he khu hi kain kolania ka fa pa hi ka ai o tu turani mi puite hian min za turania ka thua ko yangilin an zom turani lo ti mai in keijinga chuan mi puita na helai hmuna om ini ti in shelawani mai thei tin lalini lova lalai o tu mai ini ti in siang chumo tin nang ma thak tu tura chuan I chiang meu mo han ti le in leika pa chuan chiang chu ka thuani I chal tlai hle mai nang hi voiza an huang che ati le ta a keijinga chuan eng kim soi chu hunani ti a hre chiang ta hle mai nima sela hriat beldu ala nei tat mi puite po chuan lo pung khom zela tlangwal rual khat ten hena keijinga chuan pulhei ka pathu soi tak chun hriat kha he khu a hian ka hriat danin mi chefa le mi thafa te in kar azau le ni oma chu adik nge ani ti ka hmu in ka hre to bok pulhei ka palama tang zong kha an in lam hnaya hian ronding teu atita chu vele mi thafa an ti mai chulai mual kil tele an fa te chu leika pakianga chuan an vading hloma anni hi zo bom khon bol tele an fa te an ni tlang pui bok heng khon bol hlui te hian keijinga hi chiang zual zokin han en ngat sela chuan an la hre chuak thei mai thei keijinga nge mai hi zo bom lal ina tum khat alo kal to ni kha van duai thak takin khami tum khan keijinga hi an lo chi khlom tlat lova chuero an tor pha don ta ani mel pulhei ka pa chuan atok viu to e mi puite hi kalam tang ve kan ni kan du thlan ni hau lova kan pom ngai thila om chu kan pian chuan a hian ni mei thai chung kwa I piang ani chuan iwan duai hle ti na ni phot maya abak chan danga om lo iwan duai na chulung oi taka pom khai ti thei om chuna ni ngal bok ti I riat khan I fing sot ti na ni le mai nang po mi chedai kilkara mi ve mai ni a chuti chungin ka fa te emo kei thlengin min za lo hle ni semna chui mu khopang han ti le in keijinga po chuan animo ani anu angam fa chuan min han vota cheu in vuak tum hi hra chiang ngat ula chuan in ti lo chiang hle zokang lo ti in leika pa chuan atua chuan ngei lo in ngai zoka lalngur chuan ange lal keijinga zo ngoite ani chu ni theilo email han en thuak po hian ani chu ni theilo fa anei ti donila anu pui nei om ka hra lo nei don sela chuan min ron hril ngei don ti ka chiang tlangwal te khan hruai chuak to ro u ati le ta a keijinga chuan lal keijinga chu kan yasin in ngam chuan min han vochin ta cheu ati ve ta a mi pui lam le tlangwal te po chu an re duka hanga le berlue te pani po chuan keijinga chu mel rulin makan ti hle mai reimoi to khuawang kallai ang maya are duk nuwa leika pachuring le war farhana han nui bo hokin nang hilen tlang lal keijinga mo ilo nia chuti ani chuan chhor tuilal do vunga kha kaninge yang le lo ti in
akianga khon bol lo ni ve to thin te po chu lo nui zui hakin then khat chuan athinge yang lal ke zinga me uni in ain sal chu ni sia lal za lo na lian takani lo ti hlomin ke zinga chu vuak hlum mai po an hial to lo chu ta hlei ka pa fa pa du ki ma chu ron tong chuakin hruai phe to ro heila kan tlai mai don khalai samwara kha voiza in vodon nia atia tlangwa te po chuan ke zinga chu hruai phein buang thanga le valu pa te po chu an ron hruai pheya ke zinga chuan chu tiang taka milak tlak lo khuwa en kol tu anga an lo da ta kher chu poya ti hle a he thila hian lalngur chuana tak po khan mo phurna nei ve ni hiala angai to ni achunga lo thleng tur chu pumpel tum na nei lo atum zong chu dam kho chu ani deuh mai mau kela atir chuak to ani khatlang wal chak tak ani awangin atuk tuk le lama chuan an ron thlen thei aring to ni ke zinga chuan buang thanga hnena ngoi rengla an tiang hian om phot tur an thil ti man hi an la mudon ti ero katiama che atia buang thanga hian akianga mi hilal ke zinga ni tak takem ti a hre chiang bi khaulo nima sela pasal tha tu athanga khan a theina zong zong mangalo veng him tur khan a chana sa ema tuema tak zong ani nge yaring thum buang thanga po chuan e khai lungai ma ta che etiang te mai mai midik lo chuan an thil ti man an hungei don ti hi ka chiang ve tok em asim lo ti mai in apal zam thiam ang reng hle a sulai mual zola chuan an pathum chuan an kut le ke an phuar sak vek bok an mit po chu an tuam sak vek boka du ki ma chuan khaile tu na varo le hei hi he kholal leika pathu oi lo manania tin a aila o mai tur ke lalfa pa du ki ma zalo taka biak mananiang mitin tan in zirna ni bok ro se han tilang langin mi puite po chuan an lo thlir renga leika pate om na lama tang chuan nui zat thom ring takin a chuwa ka ni ti ke zinga pen fing tak chuan a hre theya chuta le tlangwal ta chuan ke zinga chu vong ma sata perin ke zinga ero chu tiang tur chuak thei tura hrual len ania nima sela tuna ero ataksa chuan ngai a o miu lo awangin achunga enge thlengdon a hre thiam mai ri lo thingfak chuan a hnunga han vuak sakin tum enge moza an vua ke zinga po chu rum le hmut thinin natur thomero achua hau lo thung amal achon aban le ataksa mun tin renga chuan vuak sakin avatula chuan tha aren lo na samai sia athi lo nan ti ni om farhan hian alua ero an vuak sak lo thung tuibur muam da chung vel zet an vuak tak nuwa ero voiza aya tamma an voto me ke zinga po chu lei chara chuan le thlom rangin ni khor helo chuan a omani an vuak le na po chu helo ti hriat taka a om nuwa du tok ta savin leika pa chuan volum ri su len tlang wala ni ve thowa lal hian ngai sak lutuk don lo ma sela eng tin tinemo lal beng a thlengani chuan ke ni po zona min zon nge yang thairo tha chung cheu lo ti in afa pa du ki mathung chuan kapa hetiang mi chadai kilkarami ve mai mai hi lal ke zinga chuan ngai sakte chiam karing lo sakpoi nordan turbaka rilru asen po karing neklove kan volhum lo longa ti nia atul tak le do tin lal ke zinga hena chuan zual ko kan tir mai tur la ni chuan lo tingal ngalin leika pathung chuan ka fapa imol hle mai hei chen ka hril to che I thuak kha ibeng pani dai dan nan bak imang lovem ni naktuk mai hian kan kho then om mual chi matangin khoen kol tu man kunga alo kal dona om ve lain nun kan uluk po angai mai thei atia duki ma chuan kapa mual chim en kol tu puman kunga iti chu le zol khon bor thin khem ni anti in leika pa po chuan ni che mual chim hi ke ni aya kholien zo kan nia kan nun phung dik lo engemo amuani chuan poilian zo ka thleng thei ani lo ti in duki ma po chuan ani hrep chu ni ma sela he kho en kol tu in nia lo nen dang lam nai nom chuang lo aza lo chea ke he kho en kol tu la ni mai tur po min za lo hle ni khonge hanga ta thian dun po kha han kai chu nge nge sela
hetianga kan sem dan hi ani point adu zong takani nge yang kapa irin aida hian iming thadon ani hi lo ti in leika pa po chu akhivur vura chutia thu oilo an sem dan vel te chumual chim en kol tu man ku nga po chuan tha ati hlen ringa ke jinga te tak po chu chulai muala phuar hlom renga lo da chu fin thlak le in an riani valupa ero kum upalam alo ni ve towa an vuang na chu atuar chuak lo lam hret zonga ni ta buang thanga ero ala har thaphiana angoi theina chuan anun khuwa apo che ti thei ome ke jinga ero biak tlak awam meulo an du to kan nga hnuwa du ki ma chuan tlangwal panga vel khan helaya hian thing zulaula in lo phun don nia mual lai taka hian in lo phun don nia chuta chuan heng mi te hi in lo phuar hlomanga puman ku nga mu ngai turin in lo phuar don nia an mit tuam na hi phel hlek suang cheu tlangwal te khan in ven sil bok don nia ati zunga chutia ro han rel vel te po chu du ki ma chuan nuamati hle mai leika pa po chuan a fa pa khosa zia vela mu in lalro puile thil ti thei tak ni mai tur hian a mu nge nge a engtika emolen tlang opna atanga la pembo sanin khothar aru ka khomi pui te kai pui dan tur te chu asuang tu ane newa lal an han ni mai tur te po chu a han ngai tu in suang tu ana mai po a hlim pui hle ani zan khowot tak bel cha turin hundang le mundanga an la hian ngai lo thivot vur mai chu chulai mual le a che vela chuna thovu vung maya buang thanga tak po chun makati hle mai valupa chu avamel le thina an mani veng tu ta hriat lo tur chuan han ko le thinin chon tu eron om lo valupa hi athi nge ala dam ti po hriat ani lo ke jinga po chu eng ma hrelovin ala om renga an phuar ang chuan an om top mai ani karlova khuwa po chu ron varin maktak mai hian thlasik ni chuak re mu tur a om lo chum dum chuan saitla khuwa chu a khu ne hle a ruwa sur ngei don ani hitin an rin thu an au puina sa hle chole in tur engma an pelova tlangwal then khat te chuan laveng bokin kejinga po chu a har chuak to a atak sa khoi lai mai po chu na lo lai aom lo ati thei ome anak ru pani atliak ti po a chiang hle a atak sa ai mai na ril ru zok chu ana ni hetia kho khatalal te in chhun fin rot tu kha ama ni a tin heng khoen kol tu te po alo bi fia masalo le eng ang mi zepu nge anni alo en thli thlai masalo chu poya ti hle a heng mi te chunga hian eng tiaro rel tur nge ti po a hre thiam mai lo tuna chuan pasal tha ani ringok to lova lal ani to ni lal sathlia po ni lova lal zong zong te jinga lal berni na chel tu ani to a amo phurna sang to hle ani tuk chuan bar kham lama tuitlem anron in tir ve poka soiro an la pelo chun lai vel takani ome an khual tha te po chuan khuwa chu anron lut ve me ka mual chim lama kejinga khan sel luaya khakal turin atia sel luaya po ain buat sai chung nen kejinga te chuan nu atu ka an chuak ta khania mual chim an thlen nu hian man ku nga ero sai tlak lampanin alo chuak to hi alo ni man ku nga te khuwa anron lut ti pulhei ka pate pa fa po chuan lo hret huain ani nom na muala chuan an lo mu ka ni leika pate hian hetia lal in ang maya mual kil neya in lo tin hi anti tur ani lova an in tur masa thiatin hetiang hian an mani thu in an lo sa ni an lualu na ero ala reilu tuklem lo thung mual an thlenin leika pate pa fa chuan an lo dong song tha hle a man ku nga po chuan thataka an lo loma wangin lom thu te a hril luama leika pa po chuan an in lama pan pui ngal chuti lain man ku nga chu ding data enge thil thleng me khini tangai lu sei tlangwal ve thowan ni lom ni engwanga sotia ti tamai nge ni chule anti in leika pa chun soi chuana hun rem chang anei thei tur chu ain chuang hle zoka a englovania heng tlangwal pathum te hi thu oi lo ten ni a nulai na moi lo takin an kho sabok heng thil thleng hi ka en kol khuwa ani angin
ke chuan rem ka ti thei lofa khoin lungrual tak ni kan du miawa wangin shem an ngai ni in ka hreta ni ti hian zan kalta lama khan kan vua ni thum chung helai hmuna hian kan phuar hlom don ani han ti in man ku nga thung chuan len tlang lamin hril hriam atia leika pa chuan lal ke zinga ti bua ya ti china hetiang thil thleng mai po en kol zolova riak min ngai pal thei tlatani taka solai lu var vo mai son lal ke zinga kani atite takasin ti in anui zui huwa man ku nga po chuan vathek he ho in amit chupuan lai taka an tu ma wangin ke zinga chu chiang takin amu theilo amu hunun ber khan asama lavar lova nanna ne ni ti po a hre heklo lal ke zinga ni thein ani po chu na hrelofa chutianga lal angalo in chal ta chu ati chi donem ni lal zalo na takpo ni chu mole hanti in duki ma chu lo in rol ve zafa kapaman ku ngai sak du ma ta che thuoi lo te hi chu kan en kol thiam khopania hei hi an chan tura ni ba ka mi puite tan po inzirna ani zelang hetiang ang khuareng ruanga hi chuan za kai hi ahra sakhopa lalni na pe kan ni talo bok nen mi puilam hian min phek en nachin an nei tlat maya hetiang ati hi atul chang aom tlatani lo ti ve bokin han ngai tu thuak poin an ruam man na chu a tha thokhat hle mai man ku nga po chuan dik ti chi alo ma sela a han ngai tu dewa lale empon ni silova mi pui za kai ni tur chuan hetiang a chet lak ve zau zau po hi asual na a hretalo nge ni don ni in ti tha hle mai chin ve tur ani hi hanti in duki ma chuan in chuang fe hian ka ngai tu chuan ni ya heng mi hi chu khuwa po hian om ve reng lo ma sela poiti na ka nei ran lova han not chuang ngot don ni la kan khongai vele zel boknen lo ti in atong sual ti re ngai in shelo man ku nga chuan tlangwal leika pa fa pa moi ni kha hanti in duki ma po chuan hoiwa pa hian ni chiang e afa pa nei chun le ai o tur hi kania nilom ni kapa hanti in anui ang huwa man ku nga thung chuan dukim ingai tu na te hi afing le mai kati ni ma sela hero ishereng don nia ipa ai o tur hi ipa nilovin lal ke zinga thlan tur ania emi thua hian eng thu nei nama ipa hian nei lo tin he khuwa atanga mi tu mai po hi no chua theina engma in nei lo ti in sha bokla kadu chu lal ke zinga thu ani sai tlak te ke ni mual chim ta thleng hian lal pakhat nuaya om kan ni ti theng hil lo la kadu len tlang lal ina lamkal idu le itir thei ranga imamo huna pianga ibiak phaka an om reng ti ishereng don nia he khoan kol tu po hilo ni ta ula ti theilo chin tam tak in nei ti in shereng don nia ati ta zeka duki ma meu po azakru hle leika pachuan kan ta ya mai hi akum chirala tam lova hria thiama kan ti neng chu hote u thudangi soiteng u hanti in heti lai hi chuan in lama an lut fel to ni man ku nga hian ke zinga mai tuam na hi phel sak ngat sela chuan tu nge ani a hra chiang hle in arinom mai chana po lo in hu zau to in asam po lo truak var vek po ni sela a hra thei tho chuan arinom chuti lain a mai an tuam vele zela wang chuan tu nge ani a hre mai lova asama var ta ti la a hre heklo leika patein lama chuan hlima kai rual hle a khon bol hlui dang te po chu ron chuang kai ta zelin an ti nak loma an nun hlui te khon bol an ni hun lai te chungai tu in leika pa chuan eng ting nia emo chuan poi ho nen kan buaina po hi chin felani anga chuti huna chuan lal pakhat hnuaya kun to lovin tlang sang te po kan la bo vele ang chu a hantia man ku nga thung chuan nilo chu hlau om takani ila hre velo nge ni don ni don zo lam an thlang tlak tur thu kha an nia wang zok hian tu na khilai mun lo lua tu ta khian an mun chu asan an ngai pha dona don zo khoro pui an ron lut thla ani ngat zongin hetia om khom hi kan tan ala hlok thlak don chawani lalte khon bol an han ni ta lal pakhat hnuaya le ngal an ro rel po apui tham hle in karing atia
leika papo chuan chulam chu soi thui pui chi ani lo tia tha thiam mai alo ril ruk dana kha chuan hetiang lam soi puya nakina lal lani thei dan tur te chu soi pui achak le a manku ngai ro len tlang lal ke jinga phat san na rong kai ang chi a reng reng ati ti pui thei thak lo thung leng hon ar khuan nuwa du ki male ache koi tlangwal panga te chu ke jinga te an phuar na lama chuan an ron pheya an jinga chuan nula pani ron tel ve bokin pakhat jok chu chhon pui ani nge nge du ki ma chuan hanen teu kual jin fu lo beran ni hi kuala nung changmoi an thelo boka kan khual tha te hi han chuak te sela tu nge kani hei aya chiang hian kala hril don khop mole an buan sak pakhat lo tlan bo manero poi alati hleang kala jong chuakanga ani po kha hreom tak tuarin alathi don ani a han tingal ngala akianga tlangwal pakhat chuan khonge ka han jun khum ngat te ang kati hetiang hun hi kan ton khat em hi mo ati tamai buang thanga chu lo in rol thuain ti hleksu in thil ti me khin sha chiang lovani lo ti thuain du ki ma chuan e hiau ani hi kan la vona tok lo ni don hi heila pani hi chu ansal der to ani hi atora chel hle mai kati khonge thingfa kha han la teu ti in thingfa po chon ron pe thuaya chu ta le buang thanga chu arem lai ya avota zota buang thanga ero na tuar thom engma achua du hau lo chung te hlei chuan du ki male a thian ta thin an tirim zuala chu ta kara mei che pani ta chu lo rak ve chenin pakhat jok chuan uthan isoyang khan hanjun khum chimte ka muchak to nia lo ti na nui zui ara heti lai hian ke jinga a har chuak dai to dam chu atuma wang zokin alangoi mai chau zokani thanatia an ko chuan haron pan na in buang thanga chu aron jun khum ta tak taka buang thanga me point chu tiang thil kher chu alo be sei lo nge ni dom ni a uak that thata ati dan chu midang ta chuan nom mel anti ema wangin an ron ti ve ta supa ke jinga me po chu an jun khum chiu pur to ni chon pui chuan he thil thleng zet chu hriat renga ol to don hle ni hi an van neya andam chu ka ni chuan he khuwa chu an ron kal ngam po karing to lo ti in a thian nu chuan ui thiani ke zong khami hurnu kha ka thinala tirim reng mai lo ti in chon pui chuan udu ki ma pong sual anga in soinu khamo kham hei chejak thelo kha engwanga nungda mala da reng nge in ni ka thathiam lo tin du ki ma chungen ngol ti hriat takhiana mel deuh rala du ki ma po chuan lungai ma ta cheu mi pui hua saruakin helai hmuna nge hian kala phuar hlom don ani lo ti in ke jinga thin rim lutuk chu in sum harati to hle eng tianga sem tur nge ti chu angai tu rau rawa amale ama po chu in hnial le thinin annun zuwa chu thil ti chi a po angai me to lo atung mai chu pasal tha tu athanga te khon bol ngur chuan ate ron lan hun kha ani to a enge thleng zelang ti chu angai chang me kani anni ron thleng phot mai sela engkim chu asiam thale ang tia chuan thu to asiam tariani ama awanga buang thangale valu pa in antuar ta chu sheom ati hleya amit thla rang chuan ron lang chun zomin sheomati na chuan athin lungati na hle ani duki mata chuan an la du tok lo cheu mai ke jinga te hikan soi to angin chulai mual lai taka chuan thing phunin chu thing pakhata chuan an phuar kho mani kha in silova phuar hlomin an phuar nget hle bok duki ma chuan thian teu ke jong nuam ka ti tul mai ka ti chon pui te na te khan he khwal wal lu tro ka hian min chang len mai ni lovin zona te min han zot kwal vel khania karil ru la dam thei hlek lo mai khonge mau khan laula semnen khan min han peteu ti in anau te chu akok kwal hloma heti chung jong hian man ku nga te hi hlei ka pa in chung lama ti hlomin an nui le dar thina hlei ka pa tak po hian mual lai a thil thleng hi a re hau lovani man ku nga chuan an ti lai chu pot satin kapa hela khuayan kol fel hle maya kan tluk lo hle mai cheni keni hi in hriat angin in zathum chu kan chuang ta der maya
hetia mo phurna min han pek ta ka hian ka khor tariu maya engtin nge moi ti bik le han ti le in leika pa po chuan kan thisana hian lal thisen hi luang ve kherlo ma sela lalzia hi abet de urova ahuna chuan mi puite po kan dim ran lo I mu ta kang son kan dim lo hle a heng te wang po hian ani ma na khomi te po hian min za hle a khoen kol na konga kan thu a ko yang ilin an zo mani atia man ku nga thung chuan a declare walin thian thathu ronin I in sakdan hi lau thu pe kal tlatani ti chu isha thiamang chu mo a han tia hleka pathung chuan thiana lal chu kan ni ani mai lom ni saitlang mi pui en kol turin lalngur chuana khan min ruata saitla ka kher hi chuan ke ni aya thu nei anom chuang lofa mo phurna kan nei san ang bokin thu nei na po kan nei sanga chu ti ni chuan lal po chu kan ni mai lom ni aminga dang lam dewe ti mai lo chu lo ti in man ku nga thung chuan ni lo lal chu ni lo ve lal pakhat hnuaya om kan ni ti hi in sherang ro lal ke zinga hi achan sin ishe to shin reng reng em a han tia leika pa chuan zo bom kan om lai khan an ron lut to a chiang tak chuan kalo mu ran lo kalo ngai ven lutuk lem lo khati lai kha chuan sar thli pasal tha an la ti lova khoilaya emo chuan an ti to tho mai theile lo ti in man ku nga chuan ani karing lalte hian an ai o lal ni turin sar thli pasal tha hi an thlang chuaka a theina san chung chuan bik wang lam ni hau lovin afin na le aral rel thiam na awanga ruat an ni ti hi ishiat ka du ni tin ani hi chhor tuilal ro pui do vunga fa patlum berani nge nge ama chau hian ral za chuang athat veke an tia ataka mutu ta chuan an la soi ur tok lo an ti le zel bok ate te tangin ke khum pasal tha shat otakhana hrual ani ome ami zia tu ro mang chu ti chuan isha thiam main karing ani hi sapui som rual ai po in ahla om zok ti hi kamit nge in ke chuan ka mu to ni atita leika pa po chu in ngai tua har devin lalni alo tum ve khania khothar aru ka han kai mai te kha alo tum ril ru khania lal ke zinga dam chung chuan chung thil te po chu ti mi ani kherangem ti angai tu ani ni masala aru ka an pem chuamiau chuan an ron bo zui pe kherina ring lova alu sei pui han suat du turchi ni in a helovani leika pa chuan an soi chu ka hre to thin ni isoita ka chuan a thin urna chu arap thlak le point karing atia man ku nga chuan chu ti ani chuan in sakdan le heng lai in din dan te po hi asian hmanga in thlak thuayang che he khuwa hian en kol tu ni mala mi pui satli ang thoini ti hriala lal anga I in ngai na hi ban sanang che ro rel ngai na thil engemo awmani chuan nikhat kalchawa hla len tlanga omti I shereng don nia chu thian thathu ron anga ka hril thei cha chu ni han ti chak charin leika pa po chu angoi ta daya reilawa thu dang danga kain zupui an kuai buk de reng bok heti mek lai hian lalmual lama ero duki ma chuan amau kut pha chen vela seitur chu sui zumin ashiam thata motia buang thanga chu pan pheya nang hi itora chel riau maya chu taka en sin ngai ka duwe ti pain buang thanga om bor chu amau zum siam ken chuan a han thai kual chhota buang thanga ero thom chu alovin a hel tur ta topa thisen po aluang thadu hle mai thoma chu alo awang zokin keijinga hian enge thleng a hre mai lo chon pui chuan tor chel hle ma sela arim cheto e mai kala thisen an nga hle mai aron ti zawa chu vele keijinga chuan enge thleng aring thiam tamai lo thei ni hek to lo le ron tong chuak ve ta in ngoi teu ke hi indu le min ngai sa theyang midang te kha chu ti to su aron tia duki ma chuan e khai alada mani hi tina nui uara midang te po chu zafaran lo hian lo nuin duki ma bok chuan ani te hi lalemo ala in ti tak takani hi ti na mau zum ken chuan a mai a om ataksa khoilai mai po chu azai kak sak ta ne nuwa ani po chuan eng thom ma chu ei lo keijinga chuan
in thil ti me khi amal te in ale zelin ka thung rul don cheuti in lo hreneng don nia tunge kani chu in la hre don khop ti ve nge in chon pui chu lo in rola udu kim he putar hi tong thei riu mai voi khat chau ku thlang min phal sak vero aron tia du ki ma po chu nui vur chunga lo bu mutin chon pui chuan keijinga chu pan pheya a thei to pana chun keijinga mai thisanin abual hu zui to chu aron beng ta soka keijinga chuan meiche ku thla ka ni ti a hrethiam anuya zaru zok hle nge keijinga chuan chon pui niang mo idu thal chuan che than tho ta che he thili ti awang hian I chung te nangma hetiang mi singa chua tu te po hian an la tur don ti ero I hretel don nia atia chon pui chu nui zui arin aladamani hi udu kim khoi moi mol zum kha na tur thei nge theilo fia ve ka du atia du kim a po chu na mau zum ken chu lo pe ve pokin chon pui chuan du kim a ai ma an na tur zok hian keijinga om vel chu a han thai kaka achangin a hmaya ben sakle thin keijinga takpo chuan chu tiang meichia chu an om thei donem ni ti te angai tu hiala luseirama hetiang mishing hi an lo om ani ti ashiatin makati ema ven hi matum te hi hetiang mi zia hi mo an lo ni ti te angai tua an wangaral zatam kara an zuan lu to dan te sang chuan anun na me upo hlau thon omin a omani ti hreneng chunga ral rama azuan lu pui tak dan te chungai tuin ril ru po akal thui hle mai tlangwal pakhat chuan kanwalu pa hi indim dawin ka hria ani hi chuan na tur thei kherin karing lo khoimo ka han fia ve chin te ang atia mau zum chuan walu pa chu a han thai kak vele ta nima sela ani po chuan eng thom ma chualo chu tlangwal chuan walu pa chu han bel chiangin a maya te chuan a han nek ang sok soka nima sela na tur thom hriat tur om lo chu tlangwal vek chuan walu pa mar chu a han dek chin ta chu ta le rondak chuakin kan walu pa hi atora chello hle ni athi fel to ni in ka hria ati tamai du ki ma po chumeng phok devin reilova walu pa mar chu aron dek vele a athi to ni hi khual thate hi nak tuk chu nulama an ho to dona chumi nulama chuan aruang hi kan pai mai don nia achung te po kan that chimit vek tur ani ang len tlang lama an lo vazual ko rew nge atita a keijinga chu lo tong chuak lein ani po chu arol chu dana a chaw hle ti hairual ani lo keijinga chuan walu pa in thatani mo in sir hlek suang chu ati chuak ta hiala du ki ma chuan keijinga maya ron sir zui tok pa hian nang po hi nok sak don rio mai khual thate hi an ho huna sapui ku thlang na angin iruang hi kan siamanga len tlang lam chuan engman hrelovang atia chon pui chuan ke chu ka hodon he mun po hi nuam ka ti tolo hela sar thlia thovuk vu mai ka hlawe mai atia duki ma chuan lau ma ta che ke ni zok hiani lau om zok chu lo ti in ato pa ero chulai mun chu an chua san ve ta ni khuwa var ta nge a keijinga po chu a hliam chuan kai thovin thok harati hle a thisena hlo bel tang nuala wangin a chaw to hle nge heti mek lai hian khon bol ngur chuana chuan tlangwal pakhat hnena heila nauril tram hun vela khuwa kan lut to mai dona nangin khuwa hi min lo han thlen khalla kan kaltur thu hi ilo han tlang than don nia lo in pu cha ve de ro se atia mau ke la khan eng ki ma hril to na in khochunga keijinga a om ti ero soi chua alarem ti lo mau ke la mun hun ber khachuan keijinga te hi zolbuk tuala an la oma an la ron hruai chuak lo ani kha pasal tha tu thanga chuan ke ka ngai tha hek lo mai ka ti engemaw takhian min molani ati chuak ta hiala ngur chuan a thung chuan laute zong ain ngai tu thei em ang du ngat sela chuan a khuat so po hian a hal dar vek theiang chu atia tu thanga thung chuan nilo kanlal hi ishiat angina taksa chung lama hliamanaya tun ma angani tolo kan mang sayatela ansin hriat tu rom mai silo achak lo tul to ni hanti in
Reilova an zanri an mun po chu an chua santa a. Saitlak khochung po Reilova an nai to hle. An lam kaltir khan leika patene na thu han thlen fel to in. Khon bol ngur chuana te kholam panin an ron kal meka. Lalke zinga pasal tha tua thangale atlangwal som ngarual velte nen an ron thok chu kani. Lo in buat sai turin adu chewani. Tuk chuan po lo buat sai tur che in adu che ni. Atia. Leika pachuan. Kan lalngur chuan achu enga hriani mo. Thade tumni liam ta anilom ni aron kalkha. Ala reilo nen. Engpo ni selakan in buat sai angai dona ni berchu. Atia. An mi puar betelam an ngai sak tolo. Eng tikhuna po ron thleng thei an ni to miawa wangin. Aphet hian an phesung sung to zo kani. Duki mameu po an lal hlui ngur chuan te ron kal tur thu le. An ron thlen nai to thu a hriatin a phok lek le a. Lalmual lama reng an ril ru an pe thei to lo. An vok pui chu talin tuk chuan lo boi pui tur chuan tlangwal te chu a ko khom zunga. Le ka pale man kunga. Khon bol lo ni to thin te nen chuan kot chua lama khon bol ngur chuan te chu an lo va muak ta ani. Chun zam le zel tur.